Na ai khat rilru thianghlim a mawi tuk ding parai. Chibai ule, vawiin hi Missionary Day a ni a, Mizoram sorkar chuan holiday-ah chawlh ah puangin he ni hi hmun hrang hrangah kan hmang ho leh dawn a ni. He Missionary Day pual hian vawiin nun kawng hruaitu atan lawmna luipui luang rawh se tih thu kan ngaithla ho dawn a, Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. Rom khuamite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn bung sawm chang 14 leh chang 15 thu hi lo ngaithla ila. A nih leh an rin lova chu engtin nge an lam ang? A thu an hriat lova chu engtin nge an rin ang? Thuhriltu awm lovin engtin nge an hriat ang? Tirh an nih loh chuan engtin nge thu an hrilh ang? Thil tha chanchin lawmawm thlentute ke chu a va mawi em tih ziak ang khan Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Kan Mizo hla phuah thiam Pu Suakliana khan lawmna luipui luang rawh se khawvel hrehawmah hian tiin hla mawi tak leh hla tha tak a lo phuah a. Kum 1937 khan kelkang harhna an tih mai thin kha a lo thleng a, an hlimin an lawm tlang em em a ni. Amaherawhchu chu harhna chu a han reh leh deuh a. An duh thuin thlarau boruak siam ve ngawt theih ni hek lo le, an nun khua a har a. Pu Suakliana hian chu dinhmun khawhar thlak takah chuan thlarau thianghlim sawmna atan he hla hi a lo phuah chhuak ta a ni. A chang khatnaah hian Aw chhandamtu sual leh buaina karah hianin thlarauin min hruai ang che. I thisena i tlan sa te sual a hliamin lawmna luipui luang laia chawl e a han ti raih mai a, a la thu a mawiin an dinhmun kha a phawk chhuak tha hle mai a, a lunglen thlak hle mai ti rawh u. Lawmna luipui tih hi hla thu mawi tak Thinlunga lawmna nasa tak tawngka a tehkhin thu hmanga sawi chhuahna a ni a, chu chu sap tawngin metaphor an ti a ni. Kan Lal Isua'n Chanchin Tha Johana ziak bung 12 chang 46 ah hian, Entua khawvela lo kal ka nih hi, Tu pawh miring apiang thima a awm reng loh nan tiin min hrilh a. Zoram ringtute pawh thim ata enga min hruai chhuaktu chu he khawvel entu Lal Isua chanchin tha hi a ni. Zoram ringtute tun hmaa thingbul lungbul bia a ramhuai hlava natna hrang hrang thlentu nia an ngaih avanga tlawn lungawi nana inthawina hlan thinte kha Lal Isua chanchin tha Chanchin tha engin min rawn chhun tak a chinah khan chanchin tha in ram huai a hnawt bo va, Zoramah Pathian ram a lo thleng a, Krista taksa kohhran phunin a lo awm ta a ni. Lalpa hnenah lawm thu sawi ila, lawmna luipui vawiinah hian kan thilungah luang nawn leh rawh se. Kristian ram kan nih theihna tur hian Lalpan min veitu, a rawngbawltu tam tak Zofate min pe a. Chutih mek lai chuan Zofate tinzawn rana awmhmun rawn beng bela, riah hmun rawn rem a, rawng min rawn bawl sak a kan hnena awm tura missionary rawn lut hmasa ber te erawh chu Sap Upa leh Pu Buanga te hi an ni a. Anni hi kan tan an hlu em em a ni. Mizorama chanchin tha lo luh dan thuah hian missionary ni kher lo British sipai te pawh ah Christmas an lo hman tawh thu te eng eng emaw history ah chuan a awm ngei mai. Amaherawh chu Mizorama missionary nih tum ngar ngar a rawn kal hmasa ber te erawh Sap Upa leh Pu Buanga te a ni a. Chuvang chuan Pioneer Missionary Tih loh theih an ni lo va, kan hnena rawn kal an ni ang takin min cham chilh a, kum rei tak an cham a. Chuvang chuan a hmasa leh a hnuhnungah buai lo ila, a pawimawh ber chu lawmna luipui Zoram dung tluana a luan theihna tura an thuchah rawn ken khawvel amah avanga kan dam theihna tura Lalpa min pek Krista chanchin tha hi. Kan buaipui tur a issue zawk chu lo ni zel rawh se. AOB min siam sak a, Mizo Kristian hla hmasa ber min phuah sak a, Sap hla min lehlin sak a, ziak leh chhiar zirna sikul bul min tan sak a, Sunday sikul bul min tan sak a, Mizo literature zo tawng ngatin bul min tan sak a, Lusai English Dictionary min siam sakin Mizo tawngin Bible min lehlin sakin bul min tan sak a. Sap upa phei chu Kristiana min siam theihna tur a nih phawt chuan an rawngbawlna an dal lohna turin tiin an lo chhoh lamah Calcutta ah a nupui a insiam tir a, Zofate avangin fa nei lovin an awm phah nghe nghe a ni. Chuti khawp chuan kan tan hian an inpumpek a, ringtuah min siam tumin theihtawp an chhuah a. Chutih laia a Zofaten kan tan an hlutna ngaihtuah lova thenkhat kohhran ta ang deuh maia kan ngai thin a hi a pawi ka ti a. Mizo rilru tak atangin ngaihtuah ila, Mizo hnam tan, kan society tan, Zoram ringtute tana an contribution hi Ngun takin ngaihtuah ila, chawi nunga chawi mawia Mizo hnam tana rohlu an nihna te hi hre renga an nihna kan hriat sa reng te hi pawm a, anmahni hriat rengna monument ropui tak te hi he Zoram hian a huho a din hial awm zawk te pawh ni hian ka hria a. A Mizo tlawmngai pawl kan tih yma ang te leh a tlawmngai pawl hrang hrang ang te pawh hianin heng kawngah hian Kan ṭan rual te pawh hi a van inhmeh em? Paula hian ringlo ten an hriat loh Pathian an hriat theihna turin missionary te tirh an nih pawimawh zia uar takin a sawi a. Thil ṭha chanchin lawmawm thlentute ke chu a va mawi em? A ti vawng vawng mai a. Missionary te hlutna hretu Paula hian amah pawh missionary turin a inpe a. Chutiang chuan Kohhran te phunin rawngbawlin nasa takin tarkun thlengin a vak a, chanchin tha avangin a mar tar nghe nghe a. Paula hian missionary nih kha a kham lo hle a ni tih a thuchah ah te hian kan hmu thei a ni. Chuvang chuan rawngbung sawm kan chhiarah khan a nih leh an rin lova chu engtin nge an lam ang? A thu an hriat lova chu engtin nge an rin ang? Thuhriltu awm lovin engtin nge an hriat ang? Tirh an nih loh chuan engtin nge thu an hrilh ang? Thil tha chanchin lawmawm thlentute ke chu a va mawi em tih ziak ang khan a han ti a. Paula hian a rawngbawlpui midangte pawh a chawi mawi thiam em em a. Hei hi a Krista rilru ngawih ngawih te pawh hian ka hria a ni. Tukinah hian i nunah he chanchin tha hi i lo dawng tawh a nih chuan lawm rawh. I thinlung atangin lawmna luipui luang sela khakna bawlhhlawhna chhuah phal suh. I damna, i chhungkaw damna chu he chanchin tha chiah hi a ni e. I theih phei chuan Lalpa rawngbawltu missionary zawng zawng te tan vawiin Missionary Day ah hian tawngtai sak ang che. Pathian ram zau zelah hian i tel ve theihna kawng a ni. Tel ve rawngbawlna, participation, awmna ropui tak a nih hi hre reng ila. Chuvang chuan Pathian ram zau zel leh kal zelah hian Thlarau Thianghlimin hna a thawh meknaah hian kan tel ve tlat hi a pawimawh. Mi tih chauhah chuan kan phur zo thin lo. Tawngtai leh thil pekin theihtawpin i awm hunah pawh lo tang ve la, i tel ve naah chuan nang pawn nuam i ti ang, ngaihven zui ang che. Hei hi a ropui em em a ni. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu. Vawiin Missionary Day ah hian lawmna luipui luang rawh se tiin i thuchah kan puang chhuak leh ta. Khawngaih takin lawmna luipui luang lai chawl mek Christmas leh kum thar boruak hmang chawl mek te nunah hian lawmna luipui a tharin nangin rawn luan luh tir leh la. Vawiinah hian rilru thianghlim tak pu a, i ram zauna tur leh i ram tana thawktu te hre reng chunga Lalpa he i rawng i ram zau zelna tura rawngbawlna pawh kan phak ang tawka tel ve zel chunga i tana mi tangkai leh i hman tlak kan nih theih nan he thuchah ngaithlatu te hi nangin a tharin mal min sawm leh theuh ang che. He mini sawmlek devotion hi kan tan min pawlna hmanruah min hman sak la, vawiin kan nun kawng hruaitu ah He lawmna luipui chanchin tha hi nangin malsawm ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni len nuam leh vek ule.